Middle East buaina Israel Hamas ten inkahhai an nei a anin rem to mai done mo ti lain an buai thale a US lam lain Yemena helte an lo kap ve mek boka Middle East buaina chuan to pin tai anei tak tak thei lo alani ber hi tukin tholeni jing khan ni zanga chuang indo to Israel Hamas te inkahhai thu thlung chu atopa Israel sipai IDF te chuan an Prime Minister Benjamin Netanyahu thu pe kangin Gaza jet an thole a Israel Prime Minister hian firfiak Polin an mihriante an chua thatdulo wanga inkahhai hi kalpui chhun zom talo an ni thu tele hei hi inkahhai an nei chan ber kha ani thu soya tuna Israel chetna hian Palestine mi zathumatranga zali borvel chuan nunan chanin Hamas lamin an soya anjinga hian no pangte pontel nin an chala thite hi civil mi nge nia an pol mi le sa te tiro chu an soi chiang lo thungani inkahhai hi nizan zan lai zo hnuloka khan ti to pania Israel Prime Minister chuan Hamas te hian an mi hrente voi duai lo an chua du lowa chubaka chuan US special envoy tele in biakna kalpui tu te rotna an hnola chuwangin inkahhai nei zui zel chini lo ati hetilai hian Hamas chuan anin remna angin thilan kalpuya tun thlatira khan in remna ta na atho ni na kanlu to turzo kani antia kanin rem dana khachuan Israelin Gaza an chua sananga mitang zinga ladamte kan chua zel turzo kani antia Netanyahu ero chuan inrem na hi Hamasin Gaza a rawan relna atopa ansipai phua chop an thriadar ma chuan kan nei lowanga indo na hi atop heklowang tina soive thunga Hamas te hian an thu neina tine phi Israel beisaidan ania mase chu tianga thlentak lova chuan February ni thuma in biakna neile tura Israel hi an lo tel du lo hrim tone inkahhaya anin remna hian atho nina an chuangkai chhomek turania atho khatna azo hnuwa kar ni le achan ve chung chu indona an chunzom chuang lawa hemi hun chung hian inkahhai an chunzom theina turin in biakna kalpui tu te chuan an kalpui ve reng boka in biakna hi US kai hruaina hnuaya an nei deuh ber karmasa khan inkahhain engtia reinge a oleang ti chungchanga rotna an duang chuaka Hamas lam hian mitang pangate an chualeang tinan rot boka in biakna akal tluang vaklo ani mele US envoy chuan Hamas te chu an ko an thlak lo chuan a ngong aom ngei don tin pathian ni khan alo vau khan to a tuna Israel chetna hi US in a hriat puin Trump po an thril thlap nge a Trump hian green signal lo pe nia soyane White House thupuang tu chuan President Trump an asoi chian kha Hamas le Houthi te Iran te hian Israel chunga chaulo powa firfia ka chetna an kalpui zel ani chuan amanan pek hun ala omdona an tuarna khopang tina soi chuaka tuna inkahhai ti to pani chungchanga po Israel thawang a hau ngala Hamas ten an mi hren chua du lovin inkahhaya indawan thlangzok tin US lam chuan an soyane Israel Hamas te hian Biden a hun lai rangin inkahhai om theinan in biakna an local pui to thrina Trumpan mitang chua chu pomsak tura Israel kar hnuwa in remna om theita nei kha chuti rolin Trump hian Hamas te hi mitangin chua lo chuan in chiatna kan thlenang tinalo vau thin bokani kha mitang te hi an thu khel lai mu berani e ati theiome inkahhai top nuwa Hamas lam chuan an mi hrente chu malam hun chiang lova anom thu an soi chuaka chubaka in biakna kalpui tu US Qatar le Egypt te chuan
inkahhai atlol chana Netanyahu thiam lo tia puang turin an nora Arab le Muslim ramte thopuya an somin UN Security Council chu an mani tranzonga inrol turin andu bokane hetila hian Israel Prime Minister chuan inkahhai top tak rawa chuan indo na kan kalpui chan ber Gaza a Hamas te thu nei na le an sipai chakna ti chia chu thupuya an nei le mek thu te sipai chakna mangin na zokin Hamas te an beitur thu te le mitang ladam mi somnga pakwa te chu hruai ho an tum tur thu te asoi bokane tuna inkahhai anti top chan hi Hamas te wang ani pialama Israel politics wang ani theyanga ti tur khani mi puinol pui chuan dama mitang te anron ho thei chuan indo na ti top hi thralom antia Netanyahu te party in sarkar na an siam pui te ro chuan Hamas te country som ma chuan indo na kan chol san thiang lo anti ve thunga chu wang chu ni pakhat bokang antini Israel indo thlona te anchet na hian Hamas ruai tulama nuna chan anom le nual nia tarlan ania chungzinga chuan Mahmud Watfa an Paul Interior Minister po atil nia soyania hepa hian Hamas police tele an internal security service te ayan call trina media te soidanin Isam Dalisa Gaza a Hamas te political bureau member poimo tak mai an Prime Minister tlukuvel turpo athi ninantar langa Isama hi nikum July thla khan indo thlona te chetna wangin athi nia report alo om to thina athi nge dam ti hi nem nge om ngai lo anni baga hian Hamas ruai tu thi anga soi anom nok bokane Israel sipai te hian thlona som chuang antir chuaka hetia anche chan hi Hamas ten Israel beitumin anin cha khoma funpuyan ermek wang niin IDF lam chuan an soi Gaza baka hian Syria le Lebanon te Israel sipai te anche boka anram tider thong theitu firfiak tele an hmun ma te anwa bei nin an soi ramdang an chet na hian mi pakwa velin nunnan chan nia tarlanani Lebanon a hian Hezbollah te omna chu nimin chohnulam khan an beya Israel sipai te hian tuna an bei hmun hi anen thareng to a firfiak te chet lat na ni tian riat nuwa an bei zuita a drone an tirbaka baika chuang silaine na chet na te po aumbok niin Lebanon lam chuan an soya hemi hnu hian thlona mangin Hezbollah hmun pui bega borvel an vanuai le boka nuna chana nomem te ro chu soya om lo thungani Syria hian asata sipai thrin te hmun pui ral thuam le adang anda thatna te anwa bei boka sipai hlui ten an man tangkai ain tuna sarkar na chel tu ten an man tangkai an hlauzok ni na langa asata ro relna atluk chiat nuwa Israel chuan Syria hian Palestine firfiak te anin khuara an ramtan an la hnok theidon hria in angai mo hlea Syria Israel thona chet na civil mi pahni velin nunnan cha niin media lam chuan an soitel bokane Israel e Hamas te hian January ni som pakwa khan mitangin thlengchung changa inkahhai nei tur hian anin rema Israel mi le sa bik chu somthum pathum chhuwa annia inkahhai chhun zom tura in biak na awm lain Israel chuan inkana anla chhun zom le mai thei tin an soilok sa a chu athleng ta chi arengani kovel ram rang zinga Russia le France te chuan Israel chet na hi andem thu an soi chuaka Turkey phei chuan Gaza chengte chimi na an kalpui le tranta antia Britain lam chuan inkahhai kha kalpui le andu thu an soi chuak ve thunga Israel hian US in a thlop don ti hriat chuan ramdang te hi chu lo bau ve mai ro se ati ani deuh ber hetilai hian pathiani khan US chuan Yemen a in khuar hauthi te omna awa bei boka ani po hi Iran thlop
Hamas te pui tu tho khan ne US hian hauthi te hi longvei wak thin te an lo ka a an lo ti boy fo awangin nokate a awa thong ta dot ani deuh bera Trump chuan firfiak zong in an chezel ani chuan an tuar don chiang ani tin a lo soito hauthi te hian navak lovin nimin khan US hi an indo long te awa beisak ve a chuti lutukin chiatna thlenlem lo Iran chuan Yemen helte hi an thlop thuan soi chua ba kha boina kan zong lova ma se miron panchil chuan kan tlan chiat san lovang ti zongin an soi ve bok Middle East boruak hi tundin hmuna chuan aronin chemal thale viau to ti na ani bere